Voin zun ni som ni pakhat sang ni som ni panga in rin ni a hei lai hian hei Aizawl Treasury a bazar ṭhinte in pho ṭhinte kha AMC lam hian bazar chung lama in pho to turin an tiat chu bazar chung a leng lo ni an in soya an in pho khan an phal lo le thin bok nen chumi vel kar boi chung chang a chuan hetilai in pho ṭhinte bazar ṭhinte lungawi lohna lantirin hei khawpui hmun hnihah ya khawpui chhung pawimawh lai tak kawngpui pawimawh lai tak mai a noran huai ho tlat men dang tlat mai hei kan hmuang hian hei a boi thla khawp mai chawhmeh ani a tu thuan ai kham motor po dang nual mai ani ti hian a bak chu chin chuak thui takin kan va hre thui lem lova a video vel hi han thlir ho vel mai mai ang miang Các tỷ vel mấy ni cái chứ motor po dang bet me viau maya a om ve thova sa kal ve na turan thu katlat maya ai zone ni somni sang ni somni panga in rin ni ni somni pakhat zo kan e voin hi ki englai treasury bazar ṭhinte an lungawi lohna lantirin Aizawl le mai a hei kawng chho na lai tak an dang tlat a hei chu nei he lampak po hi hian nei kawng an dang bet tlat a he lama po hian bazar ṭhinte lungawi lo viau mai a Aizawl le mai a anh em sờ lô cái này anh chỉ cho số lắm bằng cút là phát nông mấy người sẽ làm sọc làm công bên đóng box xí nè đóng tlat mày à
Assembly Secretariat bul traffic point atanga chhuna hian ei bazar ṭhinte an lungawi lawa an ṭhutlat maya te chuan hei le lampang he lampang ko ye kawngpui dalin an ṭhutlat boka an lungawi lo nan lantira hei kawng an dang ya maya enge an lungawi lo chan te hi nakina siang deuh zawkin chanchin thar vela te pawh am tura ngai la chawhmeh hei asia lo hle mai a heng lai vela inzar hi IMC sarkar lam khan a phal lova mara chu anti lo thei si lo nge ni don ni hei ti hian an thutlat mai a so lampang atanga motor local tu te so an dang lo thei lawa motor kong dangin an thum yau thlata tian he lampang side ko hi an thu khat thlata hei a boi thlak le mai a hei voin zone ni som ni